hay jungle kung hi an chia deuh vek chuan ka ringa hreloan awm pawh ka ring lo mara chu kan soi ve le hrim hrim anga a tui hi rul chuka damdawi tana tha em ani chuan keimah hian a takin voi thum ka mang tawn la dam zat zat ani rul ngan chuk pawh ni se a tui hi an sawra a jungle kung a khawn a tui an sawra an in tir thina an ek te hi duma ti chuanin nge ne tur khan e chuak ti na ni chu rul in mi a chuk hian ti hianin nge ni a tur hi fan chhota a lunga luta lung hi avunga thawngna dawt hi han hno thin ani chu tiang chu ani awangin thi pui mai thina maro chu jungle tui hi voi thum lai kan mang to a tha em ani ti kha member te hriat ta na khan ka ron tar lang le do ani chu chuan video ka ron tar lang ho kha a thei chuanin a kha tokin group a vek kha ron for all le thin turin group member te karon ngen chu ni kalome